Unau Phuba Lakna Ziaktu Tlantei Hnamte bung somnile pariat na aro moya kaliam turchu thirjui phong pa chuan pulian nguran upui chuan o kapapa tlangwal dom le mel thatak ini veinen misual kutuarin mi anglawa anchuader mai si che ania kawahan laina tak che em aluti vengoi ngoya suti lai chuan afanu tleirol velek lek to chuan kanu hi iti om anglo thin e mai kauro moi kha mipa ngai lom lo ngai rengro nupui mel thadeu mai alanei nge yang amit mengmol mai kha amoin ama alien boka anui amel tha a anar ngul anal em boka a hoisen hle bokani minhandu vengat se chuan kanei nge yang mole alo ti ve khau maya anu chuan khaya nopang chutiang soirol po ilani hleinem nopang chetalin emo ital kanti laya nula trongkam ihan mantak mai chule tin alo mel rama lian moi chuan kanu Unau pa achona thu mai ani kha ngai lo lama ngai chi po ani hleinem tin anaw thlawang chu alo hau ve thoi boka anu chuan chang boi du to lem lovin angoi santa zoka chalthang te suak ta chuan an mi te chu khoilam nge an panti po hre chuang hau lo chuan an pong chu ve tangot mai kha ania kot chu lampana an kal an ring sa ve ngota eng thilemo ti masalo chuan an kal ngal mai chu an ring lo hulhual ani chu wanga uma an khosajia en thlak tumta kha ania phunchong kholui chu an thlen thlak chuan chuina nu ma pherdeu ne nuan kalsan senghoi po senghoi mumal lo anan mu chuan an man mo hle ani mo tiril neu chung chuan nu chu anan bi chianga chulai mun chu lei anon chuap awang chuan eng nu mai po chu mo har salem lo hle ani aro mo chuan nu chu chiang deuh tak chuan han bi ngara akut jung chal chuan akok kol ngau boka chalthanga chuan kanau eng thil ngani ta mu nei iwang ve tia han zo chuan aro moi chuan lubuk ngat pa chuan vaibel anzuk na me vap an bun chuana alrei lo ti riat tak mai lo vum thar mai chu han ko mua chalthanga chuan an mi tenen chuan anin hlat vak to lo ti chu a retiam ta thuai boka nu chu an chui zela chimlam zel an pana wang chuan khoi khwa bernge an panti chu hriat thiam harta fu mai khoi khwa po pandon se anum phak thoi chu angai ni chalthanga te panhi po chu cholowa anan kalngar ta ka chuan zo pui kharam walchin lungpui chunga chuan choina na senghoi lem lo chu an mule tamai poka an mi te chuan an an ring lo nge an sul nu reng an senghoi thadu hau lo mai chu chalthanga chuan makati hle zoka an phim kur lo shim nge an ring sa ranin an lo chang reng zok hriat vani to hek su le phim kur angai ta hle mai khuapo atlai thokata viau maya phak ngei andu wangin cholovin an kal zela lui pakhat an thlen chuan cholna nu ma bok an muleta an che dan chuan ro moi thin atirim hle aniang ama phun chuan a phun bala amit meng dedeu sar awang chuan athin rim hle ani ti chu hairwal ani lo khuwa chu athim hle maya rom kal ani wang chuan thla ringa kal hlei thei ani lova ngon nuai an kal tam zok awangin athim sa thei hle thin tlema thing khat na deuh lai an thlene ro chuan thlaeng chu an ring viau loya khoin athim nan ta ka wang chuan meicher mangam ani bok si lova thim jinga chuan tlema mi hring nu lokodai zela chuan an kal top me ni atopa zong chalthanga chuan chang el asata meicher chit arot tange nge a an mi te an thlau lutuk chuan feldonin a hretalowa ni
mi cherte an sit nu chuan tlem chuan an kalpo achak thei ta dewa ruam che pangreng tak mai le munrem fashion lowa an kallai chuan chulai ruam che pangreng tak ngil thazui mai chu chalthanga chuan din mevin ahan thlek tawang fanga amei cher chu atilum hal sok soka ro moi po chuan a u chalthanga ti ang tak chuan mei cher chu a hol hlum ve ngal thuai thuaya an kalna zon thla ruam chep tak thlang deuh fea mei eng phelep hlep chu an veilam thingkunga chuan mu thei re ruaina omta thom di mangreng tak mai chuan ampan thlaver set zela an thlen ma pen somnga vera tang chuan thingmun an chak mola chuan tlem an han pheile hreta mei eng phetlep hlep na zon an thlen chuan bok selem lo tak mai uluk fashion lem lova man mo taka khorani ti hriat ngoi mai chu chumi kota chuan mei pui al hluah an mu rual chuan mei pui bul vela mi pahnih veiton chen le an vel ram chu uluk em maya an bi zau zawa an hoi kwal shruk an mu chuan chalthanga chuan film khur angai ziale an mi te chu ral mongin anam lo ti chu an chet phunga chuan aman thiam ngal thuaya chalthanga chuan romoi chu hui zau zawin chulai hmuna omte bok khorna chu helin bok nunglam chu apan puita a bok nunglam chu panhnai hretin tlema bok chaklam hreta in her chho antum lai tak mai chuan romoi chuan thingtang ro chu arap tlek tarap mai le an pahnih chuan an ding dun ngal chot maya chuti rual chuan bok kot lama tang chuan phimkur em maya an ma ni ron ve tu chuan an lam chu aron panhnai zela anin kar hlat zawng chu lam thum tha error bak om to lawang ti a chuan romoi chu ama ron ve tu mazona tak mai chuan an zawng suak ta phut maya ama ron ve tu chu a phuchiang kher ta mai in ring sa ringa zon tu zok na pam chuan a chempui hum chu a han bai ngal puat maya ama ron ve tu silai chu leya atlak rol deuh tho chuan apok man ve tho mai chuti rol chuan romoi chu lumson ngal thuain bok thlang lampang bangdepa chuan chelo changlo chuan atum takhar maya silai arik rola a thian pa omna lam pantum mek tu chu chalthanga chuan a feizum tha em mai chuan alo kho zui ve ngal sat boka bok chung lama omte chu an treteng tunga wang chuan ro moi thom po chu an lo hre hau lo ti hriat tak chuan patling le nutling rol in pol nuai kara arak teng tung kara chuan chalthanga chu buk kongka a chuan ading kak ta tha maya khoi mun pot thlengula kati tur mindal thei khopa mun biru luseiram chunga hian a hleinem ati changta khal mai kurluk luk chung chuan khon bol upani thin sang ruma chuan wala zangai Hnamte kan nun na hi chu minzo sak sham ro ati mek lai chuan a thian pa khon bol ni ve tho thin chalnge nga chuan zamna tel haulo chuan alo nui so hle maya ro moi thinrim chuan vapan pheya han khoi sep atum lai chuan indu to khanan chete u in mangai tenun khwa ero atoi pha hle tonani kudro ka kaliam mai in lo ring ani ang mo tuna hian I farnu le inupui chu mi khwa anthon liam to nge yang inti fu zet chuan anti mar mara chal thanga mit meng chu aboi deuh naka ma se rei aboi lo nui sak pa chuan ka farnu khamo mi panga hen ani kha tin ama veng turin aral be thiam filor panga in an la hol thap zui le ngal nanga tlang wal tir ve satli khan engtin ma an khoi thei lo wange ti pa chuan amaya han beng pop maya ro moyan achip sama atham saklai chuan sang ruma chuan eng thungai soita kha kan faten mi poi an khoi to ma ti na kalain nang le selin ifapa phuba chunga phuba le chhongmo hetiang tak hian ilo tenom ti chu hrianinga tila chuan
Irwal hian ka chuak hau lawang le thinrim fe mai chuan alo ti boka chalgenga chu tal suatumin alo tal sek bok nen ro moi thinrim lutuk chuan thewin nok pa chuan a shrok boka chuan a pet chil ta ngeng maya chalgenga mang ang tal vel chu mu a shom kher mai mittuitling pam chunga chalgenga nu pui fanau tele sang ruma da chung kwa chu mit khap hau lo hian a en bingar maya chal thanga chuan kanau chian tuna chuan katorang che intuar veta tuna chuan thlamuang takin kamu hil ve thei to ang atini hi tin amit menga thu in phum ro chu a soi chua sakta a ro moi chu alo bung hat ngata ti chuan an local na lama bok chuan an det le ta a ro moya ril run nat na ber mai chu anu thi na chu ni ti a re thiam ta mai renga tuna chuan chip zol khwa kan pan le photanga kan ti tur kan zo fel huna kan hoang chal thanga na han ti chuan ro moi chu alo meng nur hle maya ingai tu hle ani mo ngai tu ma da che I u te ho kha in sol thiam hlak ve kan ni kha a han ti ngel po chuan ro moi chuan lu alo thing nar nara chal thang po chuan anau chu alet puile phot angai ngei don ti chu a thiam ta thuaya ngoi rang chuan chip zol kho helin an chena mun chu an pan le ta ge nge a chutia chip zol pan lova an chena an pan le ta ka chuan ro moi mel thim khap khap to ron nung thar le ta sar mai a han mu chuan a thian te ngai tu a zia chu ader mai ani lo ti a thiam ta chuta tang chuan ro moi chu angai na zol so boka lim deuh maya chal thanga han ko thuak phei chuan chal thanga po in alim pui hle ani nin hi lai mai an thang le nu chuan an chena mun po an nai ta viau mai chal ngenga thu soi kha tak tak ani chuan an thian te chu po ngal chot chi ani dona an hriat lo wang chuan an chen na thlam konglam pan ta lo chuan a chak nim bo tang chuan thom chu a han ngai thate te phota thom are tak thiap awang chuan an ngai chu tha chia to lo thlam lam pan thak an tum lai tak chuan tuala an mei che vom thur mai chu an han muta thoi maya chal thanga te pani chuan ngun le zola an thlir reng lai chuan an mei pui chem tur mi pani thlama tanga lo chuak zan zan mai an han mu meu chuan an thin rim kher mai thom dim set chuan an nai thata hriau hriawa chuti lai chuan chung mi pani te chuan mei chu an chemal tran ve chia boka mei enga chuan an mel po an mu siang theita an nai thla zela an mei pui chem zo han ding chuak le tur chia chu chal thanga chuan pakhat jok ngonga re chat pa chuan a mui a hup zui ngal thoi boka pakhat jok hoi highlight tak chu ro moi chuan alu kuk thluve mek bok a kok thluk pa anu san rol chuan chal thanga chuan ami man pa nena chuan khoyange heta siang te kha anong tak a han ti chuan chu pa chuan a kut chuan thlam lam chu kok sai dat datin chuti rol chuan chu pa ring ru chu rithot khop chuan chal thanga chuan a han her sak tak nek maya chu pa luai de unwang awang chuan a ring ru chu atliak chiang le ti chu hai rol ani lo ro moi nena chuan ami kok thluk pa chu that ngal wat turin thu a han pe a ro moi la chuan ol som fe mai hian angonga chuan a han sa jui ngal chot mai boka nimkara chuan an nok lot zuya chuti lai chuan in chung lamatang chuan rala in la chemal theina ge a han tilung lunga chal thanga chuan lo chhon watin kan chem al thei to alo ti sam ve et maya an bi ru jing hal sata mi pahni ron tong suak bor por te chuan an thian te thom are le dai chu ngai that lo mel fe mai chuan pon lama ei puilam chu an thle kol duk duka pakhat jok chuan rala tin an thian pa chu a han awa tuman an chon tak silawa chuan min bu biruk san vel khang lang emoni tui chaw yang hai nia
lo chuak mai te uti pa chuan thlama chuan alu tle ta mai poka sum hun thim laia lo chang reng tu le an thian te chu khoilaya tak nge an thutti bi thlamek tu ro moe poin alo chin sia fel diam to boka chu pa in chung alu ruala a thian pa ek thot thoma thiat chuan rang se thian atlan chuak le vuta midang pho chuan eng thil nge enge mo in hriat le ti pa chuan an lo tlan chuak duak mai boka in chunga chuan mi pahnih chia an thian te venga nget lo le ngai that lo mel seta kongklama hoi hu chu ro moe chuan lu chil thutin a che dan em awang chuan in chunga lo om te po set man hun om lo thom po suam man e lo chuan chuat lai chuan an thal dun ngal tol tamai chuti lai chuan chal thanga po nam thla ka tang chuan thlam chunga rang setin alo zuang lu fel ve chi boka an thiante an phorna an zai cha fel nu chuan an hanin sem dar zung sunga an thiante bo ta dai zunga an wa dar sung lai chuan mi pa thiau mi somthum vel se chu amal te in an bo ta pheu mai le tuna chuan somni zen zon chau anom ta an mang ang tak zet to ni zam puin than kim hi alo veng thunga nam thak kharin sum hun thim lai chuan alo chang ta khar mai in chung lu tuma siam sei chu tuma piang mai chu zam pui chuan amal ta ngau mai chuti lai chuan chal thang te hola chu inzar pharin man an thiamin an che fur to mai si an mel ma te la chuan tu tenge an beya mishinge ramsa ti la chu an che sang der bok lo an be ber po se chiang mang lo chuan an pong ba chuangot mai kha ania thlama le te la chu kirle reng anam to si lo thom chuangam la ani hek lo an va che fu lo te lul mai em sal thanga chuan tu ma hi chu lo tur an lu kan la pekang lal in chung ya kan da don ya se chil deuh nak hian a hantia tu ma tong suak tur anom lo hanti le sapa thala chu a em mai le ngal thlam le avel an fan thuak nu chuan thlam maya chuan tu ma anom lo ti an hriat nu chuan thom chu ho lovin thlam chu an hlat le tiala an ral ve dan chu an shut kim thiam hle mai anar phaka anin mukhom le thina chutiang renga pen za don lai an shut nu chuan phun sar thom an thezuita a arle phakin an hol tarap mai le melamalam la chuan holin anom ti an theder silawa an mangang to hle ani athim deuh khop awang chuan tu mala chu anin mutlei thei to bok lo an hnung le malam an silver rideu san an hriat chuan in ven ngaina po an hre to hek lo an hoi ringot to mai ani an hol zim sela thom an hai tak veu awang chuan tlan chu tumin an dar ta huk maya ma se tlan chu na ko reng a ko to si lo tlan chu tum masa piang mai chu an thi masa ani mai zel si a to pa zong chung melma chalnge nga mitir te chu dam chok pakhat ma umlovin an ho to pa chalnge nga hovin pial rala ani mukhom rui don ani mel ta hle ani thlam an juk thlen chuan zampui chuan ruang then khat chu a thei ang chuan alo seng hoi ve a chutia zolova alo nuk soi an mu chuan ram lena chuan e khai nui engang e khatiang teloti ve chu o iladam chian lo kha indim deuh ta che ti pa in anam son hal roka zampui chuan mu andom lo malom ruangin minhan hol khup boxia so ente u thiani phei chuan a laulo toka a in khu tlatani so ti pa chuan meni taka mel zeu pa chuan chalthanga chu a han si ai sewa chalthanga po chuan hrethiam takin than kimi omnalam thlam pan chuan arang setin atlan lut thoya than kimi chu mai khu in alo mu than maya chalthanga chuan apuan chu a han pot de a
chu vele tre tuarin a in khu thale sau sawa chal thanga chu anui ta hok khoka kanula van duaite kema I hmangai chal thanga kani hi chan chuak tur chein kalo le te wang fangani hi ti pa chuan a han ko ta hle hlea chuta set chong than kimi po chuan za po don lo chuan alo ko le ve rok roka kanula van duaite an lo tina chem kangai to lu tuk chia han ti sap sapa than kimi chuan tun tum chu hliam tuar kan ni boka min khoilo hlove indon thlen ma khan malbeya an lo in chomeka indon thleng hun khop mai tia chan pa chuan a han kuang het deuh sala chal thanga po in thethiam takin khoma chuan lon kain in thalhel le lungsim takin anin ko ta vong fonga pon lama ve thung chuan ruang seng hoi na chu ram lian te ho chuan an lo thok ve mol mola an ril tram tlang to bok nen zan dia tur an pe meu chuan zan a rei to hle a so anan e khama anin pe fel meu chuan men po meng rei pe lovin an mutadiak mai chumi zan rei to tak thla po a her thabui to ang tia chuan me pui ero chu al hlu renga zan lai po apel to a ro moi ar khuang a chol fel to tia chuan thil ri rop rop thom an seta chal thanga chuan kan ruang da khom kha sapuin aron ei ani mele kawe en chiranga ti pa a tho tur chu than kimi chuan a phalta thlat lo mai chuak su ti pa chuan a koi bet thlata chal thanga chuan kabiringot don lom ka chuak don hleidem ati ta ka chuan than kimi po chuan a chel lui du tabik lova me puin en phak chin le chin lawa chuan ke puilian set mai chuan an mi ruang da khom chu alo thing dat na samai chu ni in chal thanga chuan amut na lam pan pa chuan naktuk chu na kan nga don khop mai thani aji om to boka naktuk chu in suan chuak to mai la a tha om mange helai jong aral mong lo riau mai kati kan him tlan lai hian suasan patangai ni a han ti zui seta midang te po chuan an lo tui ni ve liama atuk lama chuak tur chuan anin po cha ril rutaran maya jing khwa lo war chuan ma taka mi paho chu an tho sanga an ken tur tu zual pui an siam fel nu chuan zam pui e siam chu an pui tlang le ta tuk chuan an han e kham ve le chuan ro moi nu thlan chu an han tlok hoi le te phota ti chuan chulai mun chu an chua santani ti chuan phun chong chu pan ma sa in an ti tur an milulak phun chong kholal in sum huna da su ani ti chuan mong sang kalin than kimi zai ngai takin an kal bek zela than lian le dam puyan chal thanga te chu an kal puya ram lian le ming lianan zam pui le than kimi an som thunga ti chuan mi kalpo ngai lo na lama chuan kalin phun chong khwa chu an hel thei ta sam boka ole kha zong kha tun trumata na kanon da thei te chu ani a Unau Phuba Lakna tile namchom tlangwal kol kunga ti hi azankar thlakaronda kanan tum chhinanga ame ro chu arengin kan ti theilo a thei sam chuan chu tiang chuan ti kanon tum don ya